Lalpa ah chauh himna a awm, ziaktu Sangte Ronald. Psalm 119 chang 500 ah chuan ti hian kan hmu a, I thu hi ka ke atan te hian khawnvar a ni a, ka kawng atan eng a ni, tiin. Pathian chuan min hmangaih em avangin a fapa mal neih chhun chu kan sual tlan nan a rawn hlan a. Thi a tho leh ta Krista Isua ringa a thu ngai turin min duh a ni. Lal Isua Krista a kal loh hi thil hlawhawm ber a ni. Amah ah lo chuan nunna kan nei si lo. Krista a kal lo chu eng anga fela ngaih pawh ni se, Pathian hmaah thiamchanna tur a nei lo. Lal Isua chu kawng leh thutak leh nunna awm chhun chu a ni. Kan han peng bo a, Lalpa huat leh duh loh zawng taka nungin kan duh ang anga kan han khawsak lai thin te hian kan sual man hmua thi mai tur hi Pathian chuan a khawngaihna avang chauhin min la chelh hram thin a ni. Suala kan tluk lai tak te hian kan nunna laksaka kan han awm lo thin te hi kan va ni hlawh em? Ani chuan mi zawng zawng chhandama awmah leh thutak hria ah min duh vek si a. Pathianin a thatna leh dawhtheihna kan chunga a la lantir mek lai hian amah chu i hnaih ang u. Keini fel lo mah ila Krista ah chuan min siam thar tawh si a. Misual chhandam mai chauh kan ni. Amah chu ringa sual kalsan thin te chu a ngaidam thin. Chhandamna chang turin rinna ah awm ila, ani chuan kan kawng te min kawhhmuh zel ang. Amah a kan kal loh chuan kan pil bo dawn si a. Pathianin a thu min hriattir te hi zawm ila, hmangaihna ah chuan awmin a hmingin sual i kalsan zel tawh ang u, chutichuan kan bo leh tawh lovang. Krista Isua a kan awm loh thin avang hian sual thurualpuitu kan ni thin a nih hi. Rinna a kan awm chuan sualna in kan chungah thu a nei tawh lovang a, hnehna kan chang zel tawh ang. Rinna a awm lo chu suala awm thiam loh chang sa an ni zawk. Krista chu kan nunna kawng atan Pathian chuan a rawn hlan tawh. Mahse, amah kan rinna chiah hi kan thianghlimna leh thiamchanna awm chhun chu a ni. Lalpa a kan awm a, a thupek, a Fapa Isua rinna ah chuan nunna kan lo nei tawh si a. Amah a awmte chu tumah an bo lovang. A ni lova kan hel lui tlat a nih chuan chatuan mei mit tawh ngai lohna ah chuan pain kan awm thung dawn a ni. Krista Isua ah awmin Min dahna ang takin khawvelah hian Krista eng chu keimahniah lo eng chhuak tawh zawk rawh se. Pathianin min dahna anga kan awm lova, sual bawia kan la tang leh fo a nih chuan enge kan chungah thleng dawn kan hre si lova. Thiam loh changa awmin chatuana thihna thihhnihna ah chuan Hrehawm reng reng tuarin kan awm kumkhua tawh dawn si a. Krista Isua awmin Pathian hmaa fela kan awm theih nan inti thianghlim zawk ang u. Krista chu kan thianghlimna niin amah kan rinnaah chuan chu thianghlimna chu kan lo chang si a. Rinna a awm lo chuan thianghlimna a nei miah si lo. Rinnaah chuan awmin Pathianin kan kawngte min ti ensak zel rawh se. Chutichuan chatuanin a hnenah kan awm bawk ang. Psalm 46na chang khat atanga chang liah chuan ti hian kan hmu a, Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna mang an laia tanpui var tu hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlangte hi tuifinriat chhung daihah insawn mah sela kan hlau lovang. A tui te chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela, a phone nasat avangin tlang te hi nghing dur dur mah sela kan hlau chuang hek lovang. Lui pakhat a awm a, chumi peng te chuan Pathian khawpui chu a tilawm thin. Chungnung bera awmna hmun thianghlim chu tiin Lalpan malsawm cheu rawh se.